ngai thatu te le thlir tu te zong song in zawa in chi bai le ve kule ole ton tum kan video a chuan lem chan thiam lar tak mai Malaysia miss po lo ni hial to NG chong chan chin ngai nom le lung chia thlak tak mai kan ngai thla in kan thlir ho le dona video te abula changa atop thengin minlo thler sakin minlo ngai thlak sak le cheu don ya ton tuma a chan chin kan soi tur NG chong hi me chepmel thatak mai ni in Malaysia ram lam mi ania anuna chuan beauty queen ni a mi ngai san ron ni chu a thil chak ber thi ni in an chung ko po hi Malaysia rama na chuan chung ko pa ngai tak an ni boka chung hun lai chuan a chung de chuan thei chi sang sang de chu sal thinin an hlotling em a in anole apa te hi mi thok rim tak an lo ni bok nen NG po chuan an hnen atang hian thil tam tak azir chho mai pialama an school atang nei po hian nun dan moi le thil dang tam tak chu azir chhuak ve boka chu mai la ni lo an sum don atang te po hian mi biang biak te thutluk na dik tak siam dan te le apui mo na te chu azir chhuak ve zela hewang tak hian NG chu a kumrwal puiti a hian a hoi sen mai pi alama asmatin man in jin tok na anga hleya ma se ti sol ani ve ngai lo tina ero chu ani lo thung chutian chuan a kumrwal pui mi chen khatena an ti chun chom zel tur le an non chun chom zel dan tura an boi em lain NG chuan ro mona fil tak lo siam diam to in chuta chuan a mil thatna te le a fin na te chuan sang tak a thlen thei a ring tlat maya chumi ni wang chuan nu le pa thoi thei tak ni ma se an ina omreng ringo chu do ta bik lavin khowel zau zok chu hua fan kwal te chu a chak thin li a chumi ni wang chuan school event le local so sang sanga te chuan in lan thinin chuta chuan mi te hriat hlo ni le mi ma in lan chu a thil tum ber le anuam ti ber ani ta bok ani te chuan kum sang kha sakwa sumkwa pahnia khan NG chu kum somni pahnia upa ni to in anuna rabi thar pui mo taka kai torin ain bua seya chuta chuan Miss Chinese International Pageant Malaysia ne chuan in lan ve in anun thak dang lam vek tur lam chu panin ke apen be taroya hemi tuma stage a in lan masak ber tum hian a mel thatna le ain jin tok na te chuan mi puite chu a hip ni in an thler ngoi ngoi ani bera karlawa mi pui star chu ani ta der mai heti lai me khian Malaysia media lam te po chuan The Jewel of the Orientia a ming lo phasakin chu ming chuan a vorlar zol mai ba ka mi za chu akai ta ngal der maya chulawa contest tel me cheu jing a chuan NG chu adang lam fal emema chuta chuan mi then kha chuan share jing tur tan le la soi ve reng reng atan tia an te lain NG thler dan ero chu adang dei thunga ani ero chuan anun thak dang lam na na rabi masaber le poimo tak anga ngain atong kamatang te le stage a ain lana pia hian an so angai hlun sia le alak thu tak zia chu a hria thei boka chumi ni wan chuan do tu le ngai na tu po anga pha le bok ani ya chuan a to pa hlo tlena chu changtangi nge in Miss Chinese International Malaysia 1992 ni na chu ala tangi nge a heta hian lom a hlo in mi za chu akai viawa ma se NG tan chuan abul chan na chu ani thung chuti rwal chuan Malaysia Entertainment khobel chu a chin ala niam ani ti chu shebe kar ma se aswang to na te chu ti puitling tak tak tur chuan rabi thar lian zok a kai tol ani ti chu hrithiamin khobel ramzau zok a daya nga ya hemi ni wang hian Hong Kong lama in son torin thutluk na chu asiam le ta a heti hunlai kum sang kha zakwa som ko chhovela hian Hong Kong chu Asia khomwal puya entertainment lama thom nei lian ber pol ni in company lian tak tak TVB te le ATV te chuan ro relin milar hlotling tak tak te an no chor chhuana ni a hewang tak hian NG po chuan abe seina chu ati sangin atana mun thaber nia angai bok nen chulai hmuna chuan ain son lut beta ani te chuan kum sang kha sakwa somkwa pathuma khan Miss Chinese International Pageant chu Hong Kong a nei le ni in NG po chu atil bele a ma se hemi tuma hi chuan contestant ho chu an tha the tho hlom bok nen NG chuan zam tak chungin a thei top chwa ma se wan doi thlak tak mai in top 8 thleng che ai hlang kai zawa heta a hlo chamna awang hian ama po chuan hnual rui phain mi te la chuan a mahun song song le a song to na te chu a to vek to tura chuan an lo ngai boka ma se hlo chamna hian hlo thlina kong a hong thin an ti ang dewin NG chu so a chuan pakhat na ni lo ma se a pian thiam na le a mil thatna te chuan TVB lama thok tu te me chu ala hi ple thung
tin heng hun laia TVB hi Hong Konga television station lian ber ni in anni lam chuan NG hian thena tam tak ani ni ti chu an hmu awangin thopui ngei po an du hleya chu mai ba ka NG moina chu a hmel le apiana chau ani lawa anun zia amoin a chiwel reng reng chu monom tham atling ani ber ya chuan an hun laia TVB ni na contract sign chu thilian tham tak ni in star ni thena hun rem chang thatak ani boka ma se mi zong zong de chuan hlotlin pui vek kher lo thungin chung zinga chuan re lo te langa mole ta wang te anom mai ba ka lar zo lo te po an om ve nok thin boka chuti lain NG ero chu mi chedang lam tak ni in lem chang thin ang ti pol te po an oma ma se NG chu mani engine tok na nga tak le thei ngil har tak ni in chu mi dang te aya adang nam na reu chu anita ani ye chuan NG chu drama lama chuan ain lan chhowe ta a heng drama sang Justice Bo The Blood Phoenix The Greed of Men Looking Back in Anger le True Love tia te alo in lan to a lem chan lam po chu alo ne so na samai bok nen ngai sang tu le hlu tu po chu anga te ema chu mai ba ka Journey to the West ti series a khan Spider Queen ti rol chu ne so ta ka lo play to bokin heta alan chung hi reiviau lo ma se amel thatna le athiam thilawang ringu po chuan mi puite chuan an thlir bang theimi olawa chu mai ni lavin chu series a ain lan an hmu atanga luang liam em te po chu an tamin mangai ngal deuh bur te po chu an omnok ni nan soya ti chuan heta NG lem chan thiam na chuan Hong Kong movie director lar tak pakhat wang chingril ro chu a hne viau ni turani NG chu TV series chau ni lo quim lian thama inlan turatan chuan awta emema chuti lai mekin NG tan po Journey to the West chu project dang saklia mai ni lavin anun thlak dang lam hlok to ani a chu mai ni lavin TV series actress atanga star tak tak ni tir tu le amma hun ti eng tu poimo tak chu ani zui da bok ani ye chuan ong chinga chu kumsang kha sakwa som ko bor vela movie director hlotlin le lar ber ni in aming shilo anam lo ti la kan sui sol om lave ani hian nem chang tu turina ain me tur rol de chu a thlar thiamin mi puitiril ro le ngai to chu a hre thei emo ti tur khophial hian milom to te chu a chop chhuak thiam hle boka chumi ni wan chuan mi tam tak te chuan wang chinga kal tlang hian hlotlina chu lo changnol to in chung zinga chuan chingmi yau po kha khovel hriat thama mi hlotlinga alo chwa to boka himi ni wang hian Asia khomwal puya actress tam tak hlotling tak tak te po in wang chinga hnuaya an tho wang ni ti in an lo soi chin bok ani le chuan kumlama lano pang tak tak ten an bo na sa emema a chan chu wang chinga hi director satlia mai ni lovin an hnuai thokte reng reng chu an nun a thlak saklok thin wang ani bera chutian chuan NG a hmu atang po chuan ama a theina tam tak om chu hmu thiam ngalin lem chana khowela chuan a berani theini ti chu a hre tak ngala chumi ni wan chuan NG hna chuan star ni tur hian nangma a theina oma ipian te imel te le I hoi her engkim hian star ni na akeng tila I song to na ti hlotling tur hian ka pui the che asin apati ta roya chu vele NG ang meichia kumlama lano pangtak mahun eng tak nei le song to na zuya man in lum kal santan chuan chutiang somna do tak chu nar phal chi rol an ilo mai ba ka amamo em zok alo ni bok nen chu somna chu apom tak ngala ma se heta acha na hi anuna harsana tam tak thlen tu alani don ti ring chu a hre se lo tin alar na le ming thana kong khar chu hon sak ani ngi dona ma se chu ti rwal chuan abe se phak lo nat na le shom na chu aron king til don alo ni ye chuan kumsang kha sakwa somkwa pariata khan NG le wang chinga chu official taka thom dun tak ngalin wang chinga chuan NG chu offer lian tham tak mai apia heta hian kumsom paria chunglam chin cha en the movies a chan na hun ni in a movie masaber chu Rape by an Angel tinia he movie a hian NG chu thomno in bel manglawa alan te ngai chinin rilru khoile sexy taka lan ngai lai sin tam tak te chu omboka ma se heng te hi thir tu te hep nan chawa ti ni lavin a ro chu ne the ang bera chan chwa adu wangani thong amai ro chu NG tan chuan thil thar le chawna na sa tak ni ma se mi puite chu abara khain an hmu dan thlak dang lam to chu ani ta hlok maya chu mai ni lavin hun rei wak lo hnuwa Rape by an Angel chu the uniform fan tia chuan aron in lan le boka hei po hi wang chinga direct thoni in
NG ming chuan khuvel chu an deng chuak ta dir mai chumi ni wang chuan reporter te le mi puite chuan an ngai ven te ema tin heiba ka hian movies lar tak tak young and dangerous casino erotic ghost story tia tile film dang danga te chuan aron in la le boka heng movies ati po hian achang tu no chu ani zui ta vek bok ani te chuan hunrei lo te chungin NG chu Hong Kong a actress lar berle ngai ven hlo ber chu aron ni ta a chu mai ni lovin magazine ate po chuan motor atam chinin Queen of Erotic Cinema tia a hming pho sakhial ania tin akalna apianga chuan camera te chuan onzui zelin tu te mai po chuan mu anchak mai ba ka biak te chu anchak hlomin thalak puite an do awang hian an zui kwal reng maya te chuan chung hun lai chuan a izonna le asong to an angzonga han thlir pui chuan NG chu a hlo tling thokatin mi te ngai ven ron star chu ani ta ngeya ma se hming thanna hian thil tha chau chu a thlen bik lawa thil thalo po akeng tel an lo ti chen ang dovin mi puite chuan thiam thil nga le mi zom tak anga mu to lo chuan apon lamoina chau chu thlirin an I to zok le maya tin heng thil zong song a thlen ma ka chuan NG chu non se moi tak TV drama inlan thin anga hriat hlo ni in a thiamna ti awang po khan an sa thin hle boka ma se rabi thar chu kai chabin movies a role play chin ti awang chuan an hmu dan chu adang zo to veka chen khat chuan a hoi sena chu an faklain na taka dem tu le hmuniam tu po chu an tam ta hle maya chuti lai mekin media ti la chuan a thorim na ain atak samoina le a mela te chuan in sorbing to in an lo ngai vin to sok boka chu mai ni lo sex goddess sexy queen emo ball star ti in an ko ta china a zia bera chuan a hna a in pek na le a thorim na ti ai ma chuan apon lamoina le alan dan de chuan soile ngai ven so hlo tam tial tial in an na tho an ne so zia le ain pek na ana sal zia te chu an hmo kan vek ti na ne chu ye chuan hun akal zel ang bokin a chanchin an soi zui dan po chuan zolam chu apan ta zela chuta chuan mitam tak te chuan NG chu achak na le a hur hera wanga chutiang movie sang thin ang te chuan lo chho hlamin anna ani awang le lem chan mai mai ani ti chu an chi chang to meu lawa tin movie sa dan ti po chu atak taka dan emo lo ti to hlamin thuleng wak mai mai po chu atak tak emo an ti vek to a tin chen khat phe chuan alang lo ro ma tangin mi pa house tak tran pui tu ani ang te in an lo soi boka a chan chu a thiam thil chau chu chutianga lar pui hloi thama chuan ngai to lovin a mel thatna le a moina te chu in soilo nan a mang anga soi tok la chu an bang lawa chutian chuan a chanchin an soi zui zel dan chu a dom lovin do thuleng wak chu atam chho ta hle ani nima sila thudik chu chung a chanchin an soi dan nen chuan in person hle thungin NG chuan mi house tak tran pui tu po chu anei shan lawa chu mai ni lovin a hlotlina te po chu ama a rim taka a hlo chho nge ani boka tin Hong Kong lem chana khowela a len ve theinan tong ol sam tak ni lo Cantonese tong de chu zir chopin a lim chan dan tur te chu mania zantin a zer thin ba ka chaw tak chung po in dar kar tam tak rim takin a hna chu a thok ta thina nima sala chanchin bu le magazine lam te ro chuan thudik chu an ngai ven lo mai ni lovin anin shal theina tur chu chu lo ngai to en mi puilom tur zong hian NG chanchin chu an du dan dana an lo her dang lam ba ka a hming chiana tur tam tak te chu an lo thai lang ta thina hemi ni wang hian NG chuan alar po le demna chu atong na sa ta emema te chuan adu tu sam angin mi ngai ven chu hlo to ma se anon chung re chu arwak theinin amal ngoi ngoi ani bera ma se NG chu khovelina angai ang mi chia chu ani ho lo thung mani nam ngai sang chi le dan ne shai ngai pui mo chi tak ni en mangai na po alana thei ema mangai anei to chuan alak thu tak ba ka ari ro zong song so pe chinin love story ril tak tak alo hriat to thin ti anga pasal ne ya fanau tam tak ne na hun man cho alo song to ve fo chin boka chu mai ba ka NG chu anu le apa te chuan chung ko hlutna zirtir chunga an en kol seilen ni in mangai na chu athiang him thu te arin om thu te le mangai na chuan kum kho a adai thin thu te chu an zirtir dan ani a chumi ni wan chuan NG chu ngai zonga tak mi pasang sang kop ching mi ni lovin ngai zong anei to chuan a thin lung le aril ru song songa pe chin kan ti tho kha ma se mi ti ero chuan NG mangai na lana tak mai chu an hmu kan dei thunga heta mi puina an hmu dan hi a fiar lovin aril ru po an ve the ema chu mai ba ka pona chwa tum te hian mi de chuan en deuh thup thinin
chunga amit mua nui sa nga lo chon thin tu te chuan nung lama chuan an ril thin baka an nui so fawa chumi ni wang tak chuan enji chuan tang angmaya in ngain chel tak angin langma se chungrila ero mangai le tua taka enkol tu po chu amamo hle bok ani te chuan enji chu ming thana le lar na te chuan har satna le natna bak an thlen to talawa chuti lai mekin reporter le media lam te la chuan chan nuam lo tak tak zo na chu lo zot fo thinin an boi lo na tura boi po chu an tam hle boka ma se atong chu a ain soi fia ve te po chuan tu ma chuan an ngai thak sak lo baka ngai thak sak hnekin atho soi te po chu hergol sak zelin an nui so ledling zok te hiala chutian chuan ai zo na lama chuan la chung nung via ma se chungri la ero ani na chu hlo tial tialin a hnu a phe chuan a taksa thling chuan a tor phata a te chuan kumsang kha sakwa somkwa pakwa khan chulama fillona ani ni ti hria chhuani in chumin hnu lok chuan damno ina hunre tak chung chu a hun po a man phak ngi ani ma se hetia adam lo hnuwa po hian mi te chuan khonge hne ka ladem chun zom rengin chuta chuan khonge du awangin adam lo derani tia tholo the dar pola an bang heklo ma se chuti lai mek chuan enji la chu nanna khuma mu mekin demna le de riamna ala tong chun zom zel boknen sheumati in malngoi ngoi ni in ain sheta hiala amai ro chu chutia non ngoi le chaw taka omlai chuan wane thak takin hmangai tu atong ve ta hlomaya he pa hi a ming chu lo hing fai marko ati ni in ani hi actor tvb a thokve thoni a ma se lar tak cho ani lem lo thung nima sila mi fel tak nia soini in ani hian enji dam lo thole damdo ina aom thu alo shet ve nu hian kan ve adu ta a ma se thala tur emo diriam tura kalcho ni ve holawin angai sakna awanga kaltur ani zok thonga te chon chu ta tang chon enji po cho watlo ta fawin pangparte aken sakchin baka ei turte asem sakfawa enji po chuan no mati thinin marko hne na chuan a harstana tele ariruna na te so alo shilve fo poka te chuan zoi zo in enji chuan ring chhowi ta zelin honre tak a hmu to lo thamwana chu marko chuan a hmu chhota a chutian chuan damdo ina tanga a chhuat nuwa po hian hun atam thei ang ber so mangdon zelin event tam taka po modun tur an tam ta hle maya a hnu le zela phe chuan an cheng dun ta nge ani chuti lai mek chuan media lam te po chuan an lom puin anin hmangai na thon thu po chu ngai nom an ti hlom em ema nima sela chu an hlim na chuan kumkhwa adei don emo an ti lain anin hmangai na chuan rei adei lo khermai marko ne na anin ngai zona tanga thali hnu loka chuan enji thinlung chu a ke cheta a chuta chuan marko chu pazai dam le fel tak nima se alorin holo ti chu hre chuakin me chedang ngai sakna le an beng khona te chu alo lom veu maya ma se chu chu enji mangai na dik tak le rin omna ngai pui mo em mi tan chuan pom zam mai thei ani lo thung hei wang hian ariru chu na hle ma se kalsan tura thotluk na chu siam tak ngalin a thinlung te na bir tu le ti ke som ha sabir tu a thei ngil le ngai to lo tur chu chutian chuan atong ta ani amai ro chu thila thlen nuwa chuan enji chu ama in hmangai le zola in enkol uluk turin ariru asiam fel vele ta a rilru ti thoven nan lam lama te ke penin music le lam tu chuan alungai na te an thei ngil tir ni na sia a heta hian an dance studio chuan folk siugan Hong Kong King of Dance ya shiat ngan chuan in tong le in folk chu NG a hian kumsom paruk zetin au pak nge nge a te chuan NG a hmu ma sakbera tang hian amit ala viau ni turani mala tak ngal vatin pangparte a thon chin baka mun nom le thaweng tak taka te chuan dinner te e chhapui thinin alam pui vel ta china chutian chuan lam to la chuan anin mi in kop to renga dwan te po an ang sok ma a te chuan hun te chu kalbik bikin NG thinlung sak tak po chu anem vele chanta a heta hian fok chu atana ruat ani ngi ringin chance pek atum le ta a ma se chuan thon tho chuan soi sep sep chu hlole ta viawin mi te chuan 6 goddess le King of Dance ti a lo nui so hlamin khovel chuan NG hmangai na sin kong chu a support ve hle boka te chuan kong khat chuang anin zui hnuwa chuan in hwal ve ta nge in heta anin hwal na party po hi lian tham tak ni no ma se nuam an ti ema he anin hwal na hian an chung te an chian te baka an thona te le star trend khate chuan ron tel pui hlamin NG po chuan lungai na ten an ken san ve to nia an shiat baka
limna dik tak achar ve to don nia in nga in a hlim em a report at hnia na po kami pamamo le do thu sami ka tung ta ti in a sui chok nge ani ome te chuan fok a chuan NG chu adwa thiam em a chuti lai me kin mi poite lamla chuan an lo lom pui ve bok nen NG po chu a phor ve to hle boka chutian chuan ani nein atan chuan na sataka in bo sain chena in leitur te an zon mai pia lama in chung bungrwa te chu lein in lama hun an man tam theinan anei zona te po chu an ban san chen ba ka an lo song to chin ang chung kwa chu an din ve thengi do nia in nga yin an phor to em a nima sila kum sang ni pahni kum top lama khan engkim chu ain thlak le ta vek mai NG chuan a khovel soi ging loi theitur thudik chu che chok le in chuta chuan fok chu abel pahlui marko ang tho khan laurin ombi kho lovin me chedang alo mur thin ti chu highland anita a om zia bira chuan NG chu a kopro reng ti na ni chu ma se heta thilung chia thlak tak le thinrim thlak lai ber chu me che chuan NG le fok in kar chu lo she ve vekin chuti chunga foka a kop du lai tak chu ni in an tan chuan NG chu in fiam na anglek ani boka ma se NG ro chuan anon pum alo hlan man to bok si nen ariru ana in azak em a te chuan NG chuan thudik ngai na mi tak ani awangin foka chu tlang takin azot atok maya chuta chuan thudik tak shil tur le me chedang moto lo tura shil zuin ani lo chuan kumkho atana a chan tur thopo a shil boka ma se heta fokan alo chan le dan le NG thu sei alo don sondan ero chu amakin arap thak le thung foka chuan athil ti swal te chu poma sem thata nekin thinrim zo ka chuan atang ta hlo maya tin NG chu an khum chiamin ko thial a thlak ba ka NG chuan athu hnoya da ring atum thole engtik lai po en thla chen angtia pu in angai sata che maya emitum hian NG chu damdo ina shwai hel ngaya omin anak ro atlia ba ka ataksa te po chuan sei sakna hnu ma te chu aum fer fura chu mai ni lovin arel ro pu in ator phana sa hle bok ani ma se chu ti lai mek chuan 6 goddess chu apasal holin asoi sa ti in media lama chuan alo dar le ta choi choya chu thil chu mi puite chu abara khai mai ba ka an thin arim ve hlomin me chipol te po chuan NG in ro rel na dik a hmunge theinan chan an lata a hei ba ka hian entertainers dang te po in an au chwa puina sa hle boka ma se NG chu mangchia chuan omche selin zan tam tak mu tha hlei theilawa a huna man ba ka anua phei chuan post traumatic stress natna ane ni ti mu chhoni in kum khat don chu anun pa ngai pu in anung thei ta lo boka chutian chuan atorna na sa takawang hian NG chu ain thlak dang lam vek ba ka a thin lung a ke somna sa in tu ma chu a ring thei to lo ani bera chumi ni wang chuan chuta chen chu ai zona le ama cho in sorbing tora thu ti thluk nga lien mangai na zonga mi parin le chu atum to lo ba ka achakna zong zong chu a hna chuan a pe ta zoka chu mai ba ka larna le ming thana te chuan ahum theilo ani te chu hre chwakin a thil zir chwa chu a rongin na ti ema rele to ngai lo tor ser nong chu a siam sak ani ta ber ma se NG chu chak taka omzelin ala tor tang tang zela to ma a in ti na tir to lo na tor tho chu a tiam sui ta bok ani te chuan NG chuan soimo nga ma son be zelin anun po chu apa ngai chho ve le ta a ma se chu tia a zia chho ve le tan chia tia chuan har sana dang atong le ta tlat mai kumsang ni panga khan talk show pakhata in lanin chuta an host jonita nga chuan 6 goddess tia shia chen chuan aruka fa lo nei rengin apa ero shiat ani lo tia chu apong zar ta ruk maya chu mai ba ka mi pahaw sa tak tak paruk ne na in som na an nei thole aka hupna na dollar million kha theu an pek tho te soin mi poite chuan rindan an thiam thinan hin api boka chuta chuan chu me chha chu Carlo engineer custom drama anin lan to ti in asoi boka chumi ni wang chaw mi poite chuan NG chonge chu ring hel ngal vekin a ming chu media sang sanga chuan thedar ani leta a nima sela NG chuan thudik lawani ti chu sha in a thin jim emema chumi wang chuan arang theyang bera press conference ko ngalin chuta chuan mi tuila zoi zoi chung hian fin fiana in nei ni chuan min mo ti ra o mi chungchang in soi do ni chuan chiang takin engkim soi ma sar o ke ang pui soi lo hi min tuar tir to lul so ti in rel ro na em hian a soi ta a hei ba ka hian fa la shin mi lo thole fa ani don ni chuan
adop tur tho a soitel bok ani te chuan hemi hnu a hian NG chuan Johnny tangan mi pui ma a ngai dam dil na asiam lo ni chuan a khin tur tho a hril zui ta a chumi hnuwa Johnny tanga po chuan NG chungchang a sei ho te chu thubel chian do lo ani tho chu ron sei ve ngalin ngai dam dil thu po chu a ron siam tangi nge a ma se thleng tur song song chu a thlen vek to ba ka a hming le a zom te po chu ti chiatin a om le ta chu ni a te chuan har sana le lungai na a torna sat ema wangin NG chuan in ti thoven amamo ni in share in atna a chol santa a himi hnu a hian janpui ngai te janpui na lama ke penin kumsang ni pasaria khan charity chip nein anun thlak dang lam to chu atong le ta a heta hian NG chuan Beijing a fasha in chu ta in chu hmuna chuan kumnga lek upa mi panau pang Hansen an ti nen chuan anin tong ta a ani hi a pian tera tanga lunglama har sana nei ani awangin achung ten an thla thlam alo ni reng maya te chuan NG chuan chu no pangmi ta chuan natna le kho harna chu a hmutange ya ma se Hansen an NG a hmu cha chu onem tak mai hian nu ti in a kautamaya chu vele NG chu thumal chuan soi nging loi thein ama chena hmuna hrai ho nge ngain a hre tak ngal mi a an hnuwa a interview na po kanin hmu masak bera chuan nu ti min kowa min khoi tak zeta ka hrai ho nge angai ni in ka hria ani ti in a sei chhuak bok ani nima sila chu thil chu a ol sam lo hle thung kumsang ni pasari atanga kumsang ni som poli chung kha chu Hansena a dop thenan hian NG chuan a bein sa emema dan lama le chung ko lama te chuan har sana le thu in hmu fo lo neu neu chu omin a chung da chuan no pangdam lo en kola boipui rengai tur a dop do tla chu an che thiam theilawin an pompui lo hle maya ma se NG ve thung chuan Hansen hian thil tam tak min zer tira he nun hian thil pe katan min pe ani tir ngotin a chang le ta te chuan chung kum sari chung a bei fan fan lai chuan NG chuan Hansen an chu tlo fo thinin afa tak tak ang maya a hmangai ba ka angai sak em boka chutian chuan anun hluile a hlotlin na a hming thanna te song song po chu kalsanin Hansen an ni chu a thlang zoi ta ani nima sila Hansen en kol chu a hau tak ema Hansen chu damdoi mamo reng ani awangin le alung chu zai angai ta bok nien NG chuan a hna chu rim takin a thoka thina heta hian thomhno te in cheina te zor thinin afa pa en kolnan hian a theyang tok tok hian sumte chu a hlo chwa ba ka sum tho chwa chu har saveu ma se beidong to lawa be chau tawin a tho chwa peng te po chu Hansen en kolnan chuan ada thazel boka heti lai me khian NG chuan mi pathadak tak nu puya nei do tu po chu atong chu boka ma se afa patan nu thatak ni adu awangin a hno zel thung ya chuan kumsang ni so panga khan chenwe jin sumdong mi nian chuan anin ngai song le ta a ma se kum khat nuwa in chen le ngalin NG chuan chung ko chungchanga kanin mil theilawa kan hun khoral ka do lo ti in asoya in ne na chuan afapa a hmangai na le angai sakna te so alak bo a hlau ani ber the chuan hemi hnu lok hian doctor da chuan Hansen a chuan zai pui hlawm tak tak a hma chhon angai do na poisa po tam tham tak amamo tor tho NG chu an shilta a the chuan kumsom pasari chung chu an no fa hian har sana tam tak chu hma chhonin NG chuan hlau thong le thin phudup dupin afapa in zaina room om chu alo ngak ta thina heiba ka hian zan tam tak chu mulavin afapa en kol chang po atam hle boka ma se chung har sana song song kara chuan NG chuan hlimna chu a chartla thung si chu thil chu Hansen anui hmelte a kepen ri te a chezia te le a hma sona engkim mai chuan NG chu hlimna le be seina chu aron peta a chu mai ba ka afapa chu hmangai na hnuaya seilian se adu sak ema tin Hansen a chuan na kher tak tor ma se no pang smart le fil tak ni in ama to ka chuan a hlim thei ve em boka le chuan natna le lungai na boina le harsana song song kara NG chuan dam chan chu ani le ta a ma se heta hi chuan anun chu ming thanna larna le poisa lam chaw ni to lovin mangai na poise na le in pum pek na ani to zok ani le chuan to na hian NG hi kumsom nga palimi ani to a ma se akum opat na chuan amoina te chu ala labo ho lo thung atak sa te po chu lamoi em ring thovin lem chan lama po alo kir le to a amai ro chu no ani na anga ati tur a hlen na konga dal lo to rol che chu thlang to in lem chan le ai zana chu angai puimo em ema ma se afapa Hansen aya puimo chu
anuna chuan a awm te lo thung ti chuan kumsang ni somni pathuma khan lem chan lama ron kham bek le in a perfect gentleman ti movie a ain lan hnuwa chuan a fans te chawa an hlim hle ba ka a moina te le a thiam thel te po chu an la hlu tring boka ma se a hma a NG ang kha ni to lovin mithar hlak NG chu ani to a amai ro chu hetia ain thlak tanglam na awang hian ngai hlu to le ngai na to chu a thlak cham pha chong lo thung ani te chuan a fapa hansan na po chu ron thang chau ve zelin anu thorin na te atana ain pek na te po chu a ron mu thiam chau ve tanta a tin anu chu angai hlut ba ka a thei to pa mangai let ve in no I hlim pho chuan ke po ka hlim ti in a shil fo thina chuta tang che chuan NG po chu alomin kong dik a zoni ti ain shiat non pha fo thina tin NG chuan mangai chu song to lovin a fapa chu ada poimo ber ba ka annu fa chuan an hlim ve ema to dang an ngai bi khau lo bok ani ti chuan NG chongi no na tang hian zer tur tam tak a om ta a hlimna dik tak kan ti hi larna le ming thana tanga olsam taka mo the ani lawa tin rollet phut mi alawa mangai na kan pek chhuate chanpui ngai kan chanpui te phut let nei holawa thil tha kan ti te hian limna chu lo om chop chil ve mai thinin keima ania ke chelai te po hi alo thoi dam ve re thin bok alo ni te chuan hen sana khan mangai tu amamo ema NG en thei to pa en kolin mangai na nen a choi seliana ama NG ngei po hian dam chan cho nei le phain ama a ke som le na om te po kha an dam ve pha mai ba ka limna dik tak a charta ani kha ole ngai thla te nang ni ta la engkong nge so ve ang le larna le ming thatna zong song kal sanin no pangdam lo mangai tu momo en kol tur hian in pi ve thengim nge kan e zon na chia kan ngei to zok don le ole khati song kha ton chama kan ngei thla khau le the chu alo ni le ta a ton chama a chan chin kan soi NG chonge chungchanga in ngai dan te comment section lama in lo soi vele thodon ya